Ole imu thei lo thinem hei tulai a mitam takin zanin chu kamu thei lawa emo tunai chu kamu thei lawa emo hetiang mu thei lo ang chi hi neyan tam em ya chuwa chon tun truma hian lo tangkai pui nge a bai sein I tun truma hian karon ti chuak ani a poni se uluk tamin lo ngai thai no en le ta la lo hlok puya lo tangkai pui le nge ka bai se ni chuan hei nang ma nge po tunlai hianin imutui meu em ti kha loin zota la chuwang chuan tuna karon se ho hi lo ti ve chinang che ama sapera chuan blue light off thinang che hei laptop le mobile imut ma in mutma off masak thini tha em ya chuan asan chu heng thil eng te hianin thuak chunga thil te akai tho theya chuwang chuan off masak hi tha em ani pahina chuan muthun bik neng che ole tun lai a chuan thalai te bik takin zan nang rei tak tak te anong thina heng te hian na satakin mutlama har sat na thlen ve theya chuwa chuan achang le nupa chang le an tho ti me yang kan tho har le thin ta khatiang ang tho hun le muthun bi kha a hun bi takan nei lo kha chuanin ye at mut tuina mai ngong ni nei ve theya chuwa chuan a hun taka hun bik siama hun bi neya mut thin hi a tha em heya chu chuan I mut ati kham theya hei mut hun nei mu mal lo te chuan mut an kham ngai meu lo ani chuwa chuan hei lo hrele ta la pathum na chuan exercise lak thin hi tha em heya hei gym emo kala ni lo vek pain exercise omang tok nei thei chuan a tha em hei yan in zan imut kha mut I zan mut tuina tur a khanin tam takina tran pui don che ni ti ha kan sei duwa chuan mut don haya thil ei hi thalo em ya palina chuan hei kan hriat tlan vek ni ma se mut dona ril lo tram hianin thil kan lo ei pal le thina ei mi lo tur ka tina chu ni ho lo ma ro chu ei tam chuan digest turin ni pumpuin na athoka imut atui thei don awani chuwa chuan hei lo hrele ta la chuwa to pera chuanin hei ril ru ha te tin ril ru hei tingen yang ril buai lai te heng te hi mi nei lo tum ra mi tha em ya him taka mut thei chuanin a tha em ani ti hangan sei duwa chan chu entinan ngai zong wanga ril ru lo buai ril ru te lo ha khatiang ani kha chuanin mut kha har sadon ani tin ngai zong lam khar lo po hei ril ru ha te khang ang kha nei chungai lo mu thri ani chuanin kha khan tam takin mut thei lo na kong a khanin har satna siam don che a chuwa chuan hlim taka mutum mo thei ram chuan a har viawang timeyang ril ru ha lai te ani kha chuan maro chu thei ram chuanin hlim taka mutum thin hi du tu sama chuan thaber ani ti kha atop na kan sei duwa engponi se electron koi pi le hlok pui le nge ka bai se ya ka channel te lo la subscribe lo ne chuan lo subscribe sakve ta la chuan ka video te lo like sakla comments te lo nu che ve nge don ya ole thlir tu zong zong te in savai chunga lom thu ka